hi October ni som ni le paru kum sang ni som ni le pali in rin ni ania aizol chon pui SA wai kor ke chuan an rising day polin charity right an neya he an rising day pol hian adult rehabilitation center sia tang chu thilpek thanem tak an ron pe ani he rising day charity right pola in khom toy neya Captain David Dal Thazuala chuan ti hian ARC din mun na soya neya tumin March khan heta ne fen so ya izo central ko central beer changin so ba chu e kum khato an no di lo ni an ta ra ko maya chu ni ya chu nin una hian patient hi an tamper lai bin kan sia an extend ko room hi dom pati kan neya amar chu kan tamper ne ka wangin ta hian pati extend kan nagan next man pati rena kan si na una hian patient ta ka hi so ko nama enter tu pati ne somni pakha nama chu a capacity anga kan tu ka chuan mi som pasari hi kan fu thin ba ni ya fu da ni sin ba ni ya nama chu mo tu ten tam e no wangin le ni man tu ten no chu ba hian di da no mong ni man jo ba ve no sin ba wangin di da no mong tin an stela ru ma to so khum te kan da pe pe ko ka chu ni kai dom thar tu da sa hi kan sa so tu khum so ni ve ni tu an ma ya khum so te on chuan tu lai hna chu ni som thum tu ke ne ri tu te ni som thum bor kan chu kan thu ba kan lai ni thilpek petu aizol chon pi kor SAU ya tangin ruat bikin thusoina anei boka sai ke hi ka hing hi siama tin ko wa kan han ko kan kan han ni se lai ni de tek ni ka tia ai ka tu ko me ya ne kan no kal ma SLO na ka kam si kan kan re hu kan kan no si all ai chom le ya si se kan hai SLO la ji writing de ko ni 이걸 직접 하는 대판이야. 아마도 또 아까는 정말 이런데 또 기도와 아이 사실 그냥 많이 기억을 하고 있는 게 kanske masa dua kan masa bele sama itu hey pasien ko may nazara ini pasien ini so na te ko maya tinggal ka ma kan law aro man de ko te hoy niya to tinna sa tinna ole tuna chuan ARC mun ma i han fang thuak teang o tuna building sakmek kan hmu so khum som omna turania venia hei patient te thok tu te an lo na tang mup mai ni helai mun hi toilet le bathroom ania he la ya hian Bethel Center
a awm bawk a solai saw bethel na hmun ani tun din hmuna ARC chia tlangah hian thoktu mi pasari le enkol mek mi som le pakua an vai mi som ni le paruk an khosa mek ani a then chu zungol veite a then chu drak chungol veite chung ko ke chia da wanga bai vai taka pan tur po nei to lo ka chung te ti tur po nei lo le chu ka in le lo ani ta chuan a awm ti tur po nei to lo mi chi hrang ten he mun hi an pan khom thina chu mi chi hrang sor chuah na in ang lo tak te le mi zi in ang lo tak te chu pathian hmangai na atang lo chuan tui nge lo do manga tui nge lo enkol theiang ni lal i suan heng mi te ber chunga in ti hi ka chunga ti in ni heng mi te ber chunga in ti lo hi ka chunga ti lo in ni atia heng sualina asal be mani tan suangai na hre to lo te le fa riang vai te kan pha kang to ka kan tran pui hian lal i suwa chunga ti kan ni ti hi kan hriat thar a pa poimo e